kan mabak le chuan invitation card tita a size tur ron tar lang le kan soifo angin a moi tur o memo ataka man tur le khatiang ang chi khanin kan leison hi kan duang lutuk hran lawa khami atang khan idea eng om thei turin a thing si te po kha kan lo tiril ru mai theya khang atang khan thil thar eng emo kan thiam belanga chu a aya moi zokin takin nangmanin in man chua theina tura kha kan clear ber chu ni ta a chuan tu na ai som na ka ta hi han siam vele donanga file new kan tia chuan a size tur o alo heta resolution ro hi chu 300 velin kan da vele nga RGB color white 58 in heta ron soi ang kan inches tho a size kan set le kan okay ta chuan a background tur so thu vel kan da lu main kan han song bol masale photanga ta son so yellow le red ang reng deuh kha sona thur deuh nu ya thil rong luang ang reng deuh te khan ta ni so mi rong in cho pol deuh tur anga kha heta foreground le background color a hian in va set anga red le yellow tur kha ta balua va set mai kha ni ta kan man kho to kha chuan chumi zo a chuan filter a render a hian fibers ti kha so in click anga chuan hei heng atang hian variance te strength ti te so adjust hei ve kan ta in du ang tok khanin kha han siam rem ula in okay anga ni chuanin brush tool kan la a heta hianin so chi hrang hrang a awma tin he laia brushes ti atang hian ava thlam thei vek boka chuan a hnuaiah khuan khu hemi tuna fiber bak nim ang deuh kha awma a rong ero kha chu a hnim rong ang chi a po kha ni kher chuang lo ta hei a background ne in choi deuh tur khan da ta mai ama hrim a kha chu hei henga hian style hrang hrang a awma so ho so kan ma mo tur anga kha so kan mang thei ta entinan so te po so a scene seta yen deuh chinina so na lem ang deuh kha ni so tiang kha ang thil lem hrang hrang kha ta so na om ta khanin grass nim lem turang deuh so tiang kha then chu tiang te kha ni a du anga kha in ba thlanga chuan heta anuai lama hian kan brush ve don ni size hi hian na lian deuh te se tiang zon in du khan kha han da ve thuak ula chuan chumi zo a chuan helam thim deuh helam so eng deuh tur ang khanin filter a render a tho khan lighting effect sa kan nu tanga ta son a light direction tur le a chun zau zong tur ang chi te kha kan adjust thei ta a yang deuh khan chuan kan okay anga chuan henga asir kil chung lama khian so border style himo deuh kha ron mang ve ta ni so text tool la in font ta tangin kan siam dei dona a font ta hian kan type nu a po thlak thei thawa a font anga hi kan nei lo chuan somi border a so ti a boy thlak deuh hlek anga thil om sa internet vele mi te kan la khom te ni lo chuan heta hian border corners to ti so mi so chuan a color red in da ta son kan click a L small letter in type anga tilian chinang te khan
so a hoi dan thak tur khan move tool kan la edit a transform a flip horizontal vertical a chung le nuai zong in kan thak thlenga te khan chuan somi so alter mangin move tool in kan pot le a copy kan siama edit a transform a flip horizontal ding le vei zong in kan thak thleng le a kil le lama kan da le ta chuan heng thu ho hi chu underline pa ngai khain mang the anga thu in type anga type zo eta underline na kha mi hi text tool line heta tanga lak chu mai kha ni kan man photo kha chuan a hnuaya chu phang thu ho kha so a color te tiang khan in du ang khanin in han type ai anga font color ti vel kha chu chuan heta picture hi so mi ang che so nei rem chan lo pon google te han search so ula o mak deu tur te po khan han download chop nok thei ve khani ta tama internet vela chuan han lak mai tur kha picture lesion picture he ta mi hi kan han la lut ve le nga chuan apolu mai thei lo le ta gif file ani le de ya chu wang chuan control e an ti le nga kan pot lut le ta control t free transform in a size te kha in du ang tokin an siam renga chuan a background ne na in mil deuh tur khan ta so sen deuh ran tur ang chi te na mo khati khan kan da du ani chuan heta layer a hian amo ta kha multiply ti te mo light and screen tang khanin a khoi ber nge na lang khang tang khanin a in soi tok tur on rem chang a mai lo ani chuan ti dan dang kha le tho ani he ta hian image adjustment a hue saturation ti atang khan color kan siam rem le thei thawa colorize kan ti kanga saturation hi pot set ti la chuan hue atang son tiang deuh khan sen deuh nak a lightness te po hain du angin adjust le theya khan khatiang deuh khan tu na kan lesion ang ngor tu kha chuanin kha kan ti ve le theyanga kha khami invitation card kan lesion a chuanin kha zong kha ni le ta ni chuan a chunga heta space so invitation card avara khami khasiam te langai lo hemi a card in field chin ho chau so khami chin chau khasiam turani